Vanduaina tlakbuak hringnun chu ziaktu Lawmtea Hmar Kristiana kum 26 zun thla chuan ka dam lo a, thi ngam tak meuhin ka na a, ka pa cancer bawk nen kan buai khawp mai. Sialsuk damdawi inah min dah a, sa tha pui e ti lo chuan mahni pawn kan che sawn thei reng reng lo mai a. Ka thaw hah leh khawsik sang lutuk chuan ka harh reng a maw ka tih lai khan engmah ka lo hre lo a, ka marphu te pawh a buai a, a chang chuan marphu a dik lo a, ka hmu lo an ti ri te ka hre ruai ruai a. Mahse, Pathian zarah ka thih chu a la hun bik lo a niang. Theihtawpa min enkawl hnuah Kohhran, khawtlang leh mi hrang hrang tawngtaina te ka dawng bawk a. Mite chuan, Lawmte hi a pa aiin a kal hmasa dawn a nih hi. A pa a cancer bawk si a, an ti a. Chu chu mipui ngaihdan leh thliar dan a ni. Mahse, mite tawngtaina chu chhanin a awm a. Tlem tlem chuan ka ziaawm ve deuh a. Sialsuk doctor chuan Aizawl lam pan turin min ti a, motor chuan pawh min hup khurh pui vek a, ka thaw tha thei lo nen. Sialsuk damdawi inah chuan hmanraw tha a awm loh bakah tih ngaihna vak an hre lo a, tichuan Aizawl lam kan pan ta a. Kum 15 bawr vel ka ni a, chutichuan Aizawl Civil Hospital ah chuan admit ka ni ta a. In enkawlna tha tak tak te ka dawn avangin ka tha sawt hle a, tichuan Aizawl kan pan ta ni kan thlen chuan casualty ah kan in report a, a tul ang kan tih fel hnu chuan ka awmna turah min dah chho ta a. Chumi ni chuan nurse ho an vei suau suau a, khum te an thlep hlawm a, Kei chuan ka lo thlir mai mai a, ka rilru chuan an faiin an tleirawl si a, thian an ni vek mai a, a nuam awm mang e ka ti rilru nauh nauh a. Tlai lam dar hniah chuan nurse te leh sister ho te chu an lo lut ram ram mai a, damdawi ei dan vel an en fel a, chutih lai tak chuan an hnungah chuan nurse form hring vat leh lukhum var vah mai chu a hmai no zia ti lang tura a khum hi a ang zawk mah a ni. A hmel chu tha ka ti em em mai a, ka en reng mai a, ka mit ka la sawn thei tawh lo. Ka piah lawkah chuan damdawi ei dan a rawn hrilh phei zel a, ka en char char mai a, khaw dang ka hawi thei thlawt lo. A kawr hmaah chuan Apollo Ruthi tih hi a intar a, a thiante chuan Ruth an ti mai thin a. Khaile, ka khum zawn a lo thlen pawh chuan mit khap lek loa lo en rengtu chu min rawn hmu ta a. Tinge min en reng a a rawn ti a, ka harh zawk a, ka nui mai a, mak tih hmel takin tinge i nuih a ti leh a, ka khur chu a ni ta der mai, ka lai tan tawh a, engmah ka sawi lem lo. Ka rilru chuan ka duhthu chu a lo hrilh mawlh mawlh a, mahse ka ka erawh chuan huaisenna a nei miah lo a, ka chil lem thleng chuan a ti buai zo vek a, Nate i nei em? a ti a, pangai taka chhan ka tum a, theihtawp chhuahin lai lo ang taka biak ka tum a, ka tawng chhuak ve ta hram a, Ai, na em em lo, ka tha e ka ti ve tak na a, ka aw kha a lawi rut mai hian ka hria, ka en char char a, ka mit ka la sawn thei tlat lo. Chutah, ka u nuthlawi min awmpui chuan thil awmzia chu a lo hrethiam khawp mai a, nui var var pahin min rawn vuan a, I mit a tla nge? a ti a, ka lai khawp mai. Amah pawn min rawn nuih let nghe nghe a, khami min rawn nuih phei kha chu ka tuar zo lo, a mawi ka ti lutuk. Zan a lo ni a, ka muhil thei lo. A hmel leh a rawn hawi pah a, a nui sak hmel mawi kha ka maimit chhin apiangin ka hmu thin. Keini ang hlothlo, a fur a thal a, thelret puan nena feh thin tan chuan kan cho rual niin ka hre si lo. Khang lai 26 kum vel kha chuan a nei nung deuh te chauhin kan khua Samlukhaiah pawh an nei a. Keini neih phakah kan ngai lo hrim hrim a ni. Chuan amah chu lo lang leh tawh se tiin nurse ho zingah chuan ka mitin ka lo zawng ru reng thin a. Dar hnih leh chanve a lo rik chuan Lal hmel tha i ti mai ang. A Ruthi chu a lo lang leh ta a. Ka damdawi ei dan tur a sawi lai chuan ka khur dar dar mai a. Tianga hmeichhe bula ka awm ka hre ngai lo. A sawi zawh chuan khawi khua nge i nih a tiin min rawn bia a. Kan khua te unau zat te min zawt a. Ka khum bula thutthlengah chuan a rawn thu a, kan titi mal mal a, a hmel tha ka van ti tak em. Eng kohhran nge i nih? a ti a. Press kan nia. Hmelchhe kohhran hmuin min hmu ni maw kan ti uang vel a. A rawn kun hnai a. Press tlangval hmeltha lutuk hmuin ka hmu che a rawn ti sap mai. Ka phu zawk nghe nghe. Tak tak ni lo pawh ni se hriat a van nuam teh lul em. Ka phone number te min dil a. Phone ka la nei ve si lo. Tun anga engmah ka nei lo tih hriat siin thla hmasa khan ka ti chhia a, kan ti ve ringawt a, haha. Ka hmaah a rawn kawn hnai a, a thil rawn sawi zawk lai khan a rimtui zia te, a fai zia te ka lo hmu a, ka ip chawi chawi a. Kei, kar hnih vel inbual tawh lo, damdawi rim nam rum rum mai a, inbual thei si loin ka awm a ni a, ka lo inthlahrung khawp mai a, ngam leh ngam lo chuan Khawi vengah nge in awm? tiin ka zawt ve hram a. A hmui no nalh tak mai, duhawm em em mai chu ka lo thlir vang vang mai a. Amah chuan, Zuangtui a nia, a ti a, kan inkawm chhung chu a rei lo ngei mai. Hunin a nghak ve tawh der si lo a. A kal a hun leh dawn ta a. Ruth, i bula awm kha nuam ka ti lutuk asin. Nangmah avangin dik tak chuan nurse zawng zawng hi ka ngaihsan phah a. Ka en sang ngawih ngawih tih hi lo hria la ka van ti tak em. Ka duh lutuk che tih ka hrilh ngam si lo che a, engtin tak awm zel ang che maw? Thawha thaw tha thei lo chuap lawng ka ni tih chu damdawi in hmunpui lamah chuan an hre thei mai a. Nurse hrang hrang te leh hnathawk hrang hrang te chu an buai map map khawp mai a. Na tak an rawn zawn lut a, nurse ho ka fak em em na chu. Ni khat chu putar damlo hi an rawn hruai lut a, a tawp em em mai a, a bal bawk si a. Mahse, nurse nula tleirawl hmel fai vengvawng pahnih chuan a thawmhnaw an phelh sak a, a balh teh lul nen. An phelh zawng pawn lei thi lang hi a tla tuar tuar a, a mawza bal zet mai an phelh phei chu pui tak a ni. An nui ringawt a. Khatianga ten miah loa an khawih bawrh bawrh kha ka vawn fak tak em. A fapa lah damdawi ti a ni a. An lo luh zanin kan bula awm ve tho pa pakhat lukhum a ru chhuak nghal bawk a, chhangchhiat thlak hle mai. Keipawh ka zia awm zel a, thui tak kal chu ka thei lo a, hla lo te te ah chuan ka kal thei a. Ka thaw te a hah takah chuan khum leh inthiarna ka thleng thei hram hram a ni ber a. Chutih lai chuan nurse nge a nih doctor ka hre lo, civil dress a inthuam hmeichhia hmaisawl lam ke bai deuh hi a lo kal a, ACE lampang exam tu ni awm tak a ni. Ka u, ka bula awm reng chu a kalsawn tir a, ka lo be lawk ang e a ti a. Sex i hmang tawh em? a ti a. Kei chuan, Aih la hmang lo ka ti a. Thisen test i duh em? a ti a. Aw, ka ti a. Chuan ka thisen a la a, min chhuahsan leh ta a. Chumi hnu chuan Ruthi bawk chu ngaihtuahnaah chuan a lut leh tan tluk tluk a, hmuh ka chak em em a. Ka rei, ka nghahhlelh em em mai chu a rawn lut ta, ka mit a la nghal chat a ni ber mai. A rawn luh pah chuan kan inhre tawh bawk a, a rawn nui ta sei mai le. Ka rilru zawng zawng a vawi khat nuih pawh khan min ti lawm a ni ber mai. An tih dan pangaiin damdawi ei dan vel an infel hnu chuan ka bulah a rawn thu leh than a. Hehe, ka hlim ruhin a nuam lutuk. Ka dam sawng sawngin ka inhria, ka beisei pawh a sang sawt. Min duh ve a niang ka ti ve rum rum a. Ka dam tha tawh bawk a, kan inkawm dan pawh ka hre lo. Eng emaw ni a sawi melh melh a, kei chuan a hmel ngawt ka lo en leh pek a, a thusawi pakhat mah ka hre lo, haha. Thil min lo zawt a, ka harh hlawl a, eng maw? ka ti a, a nui ta ringawt a. Kei chuan a laih lutuk ka hlau a, i thawmhnaw vel leh i form vel hian a ti nalh lutuk che, i inhmeh lutuk confi viau rawh. I mawina a ti zual, ka ti ve thut mai a. Engtia chutia sawi nge ka nih ka inti let a, ka zak leh deuh chem chem a. Ka hmela ti lang lo chuan ka mutpuan chu ka hmer tlawk tlawk a, ka za a ni berin ka hria. Tleirawl laia chhas nei chuan inhriatthiam ka ring. Mahse, tlai dar thum a lo hnai tawh a. A hawna tur bus a chhuak tep tawh a, a kal ta a. Min rawn vai zauh pahin a nih leh aw tiin au ngaihno bei leh a nui ri te chuan a zuna uai turin min sawm ni berin ka hria. Keipawh ka lo bu ve nghat a, a liam thlengin ka thlir a, a tuk a lo thleng a, chhun dar 11 velah chuan ke bai kha a lo kal leh a. Thisen test chungchang bawk a rawn sawi leh dawn tih ka hre sa reng mai. Ka u chu a kal fal tir leh te te a, a bula tang bawkin, Sex i hmang tawh em? A nih leh hriau thianghlim loin i inchiu tawh em? A nih leh in insualnaah thisen chhuakin i khawih tawh em? Min zawt ta teuh mai. Result chu a hre tawh awm sia. Sex ka hmang lo a, damdawi ka ti lo bawk a. Naupan laia kan insual bak ka insual awm ka hre si lo. HIV ka kai a nih dawn hi ka ti rilru a. Ka hlauthawng tan khawp mai. Kan piah a awm ka u chuan kan thusawi chu a lo hre pha ru kar tho a. A mang ang ve niang. Enge awmzia, result chu khawi maw tiin hlauthawng takin a rawn ti a. Engmah ni lo e, result chu casualty ah in rawn lam dawn nia, room number 119 ah a ti ta mai a. Kan thla phang dun ngei mai. Kei lah chau bawk, ka u chuan keiman ka rawn lam mai ang a ti a. Amah a tel a ngai a ti ta tlat mai bawk a. Inrinhlelhna a ti zual sawt a. Kal turin thei leh thei loin kan inkuah thla a. Step tinah kan chawl thla a, pen thum lekah ka hah lutuk chu ka dam kawr nen ka thaw seng lo. Kan chawl zel a, kan thleng thla ta a. A room ah chuan amah chu a lo la awm lo. Rei tawk kan nghak a, ka u nen kan ngawi dun reng a. Kei chuan HIV chu engtia kai nge ka nih? Sialsuk damdawi inah khan hriau thianghlim lo an hmang em ni? Tih te chu ka ngaihtuah a. Ka u pawh chuan, Lawmte hian engtin nge he natna hi a kai ang tih chu a lo ngaihtuah bawk a. Amah chu a rawn thleng a. Counselling room ah min ko phei a. Aids vei ta la, engtin nge i tih ang? a ti a. Kei chuan, Pathian a awm alawm, ka ti ve ta ringawt a. Ka thlan fim a far zawih zawih a. Hlauhthawnna leh thi mai turah ka indah a. Chu nu hmel chu ka la hre khawp mai, ka lungngai em em a, rilru tawngtaina ka nei a. Ka hun tawn tawhah chuan a la hreawm ber mai awm e. Chutah counselling hrang hrang min la pe zui. Form ka va la ange a ti a, minute nga vel a va thang leh a. Chu nu chu ke bai deuh seih seih hmel che vak lo, a hnar bulah khuavang pahnih a nei a, ka hre chiang khawp mai. Hun hreawm tak a ni. Ka u pawh a awm mai mai thei lo. Result min pe har si. Minute nga hnuah chuan a lo kir leh a, Aids ka i inring em? a ti a, kei chuan ka hre lo ka ti a. Ka u phei chu a buai khawp mai. Casualty ah damlo ha em em kan zuk kal chu ka chau hle a. Chu hmeichhia ke bai biang leh lama khua vang nei chu a lo thu a. Thil tam tak min hrilh leh test result hre vek tawh, HIV test na result hre tawh siin khati taka kai ang maia min treat avang khan ka hlauthawngin ka zam hle mai a. Nimahsela, ka kaina tur awm reng reng ka hre si lo. Sex ka la hmang bawk si lo, ka rui ngai si lo, naupan laia insual bak kan insual ka hre bawk si lo, ka bing mup mup mai hian ka hria a. Ka bula ka u lo thu chuan thil engkim a hriat avang chuan kei ai ai chuan a buai zawkah a tang a. Nu tel loa min chawi thleitu ka u chu kei aiin a mang ang tih ka hre thei a. Lawma lo lut rawh se a rawn ti a. Ka va lut a, ka va hmuh hmasak ber chu HIV laka i him theih nan i nun veng fimkhur la, kawppui pakhat chauh nei ang che tih a lo intar a. Aids vei ang hmiah ka inngai tawh a, ka thinlung chu a nain beidawnna in min luah a. Ka kawr chu thlan chuan a bual a ni ber, khua chu a lum miah lo, mahse ka thlan erawh a tla nasa a ni. Ka mang ang khawp mai. Chutah pindan pahnihna chu ka luh lehna tur a ni. Chu room kawngkhar chungah chuan he thu hi a lo intar leh a, Counselling room tih hi. Chu room-a thil inziah dan atang chuan ka kai a ni tih chung thil inziak te chuan a nem nghet niin ka hria a. Ka mang ang chuan Pathian chu vawi tam tak ka au a ni. Umm, ka thisen result ngaihthlak nuam lo tak ngaithla tur chuan hlau leh khur chungin chu nula biang bula khua vang nei ke bai hmaah chuan tlangval sek tha leh rawl thar kum 15 mi sa tha lampang mahni tawk taka infit ve thin tak mai kha. Thawhah leh natna vei nia inrinna chuan min khawrh tir zawih zawih mai a, zawi muangin chair ah chuan va thuin ka result chu min hrilh nghal tawh mai dawn emaw ka tih lai chuan zawhna a lo la nei tho mai. A nih leh he natna hi lo kai ta la engtin nge i tih ang a lo la ti fo mai. Hlauhthawn tawh nak a laiin tawng a sak tawh khawp mai. Pathian a awm a, Mite zirtir nan theihtawp ka chhuang kan ti ve a. I result i hre duh em? a ti leh te te a. Aw, hre duh e ka ti a. Result a la chhuak a. I result chu negative a ni, i kai lo a tih chu ka van lawm tak em. Hnara lit phawih chu nep te a ni. Hremhmun atanga direct a vanram luh thut ang vel ka ni. Ka nui thei ta. Lawm taka nui vur vurin ka u pawna min lo nghak chu ka va hmu a. Ani, lungngai lutuk chuan ka thil pek chu en rengin ka negative kha positive in a chhiar tlat mai a. A lungngaihna chuan a lo hneh ngang aniang. Ka u chu ding renga lehkha a bih lai chuan ka kai amaw ka tia, i kai lo min tia kan tih chiah chu chu lehkha result chu ka u hmeichhia chuan a chhiar chiang ve leh a. Kan nui dun thei ta chauh a. Ka chuap lawng vanga damdawi ina awm, kal pawh kal chak thei lo, pen thum vela chawlh loh chuan thawseng lo khawpa dam lo chau. Ka zual tia chutiang thleng thleng chu min ti ha leh rilru naah min siam chu kan thinrim lek lek zawk a ni. Kha ka result hriat hmaah ka awm dan kha. Minute nga lek mah ni se ka hun tawn tawhah hreawm ka tih ber a ni ve tawh ang. Ka mang an zia te atang khan Ace vei te nat dan leh rilru mang an tur zia chu ka hre chiang ta khawp mai. Ka u nen chuan muang changin min kuah a, kan lawina hospital room bel turin muang changin kan chho a. Chutah nurse hmeltha ka ti em em mai leh vawiin ni thlenga ka la hriat a sak hming Ruthi ngei mai chu kan intawk a. Kha i va chau awm ve a rawn ti a. Keilah damkawr chak lo thaw hlawp hlawp chung chuan chau lo ve ka ti ve hram a, ka hah tih chu min hre chiang khawp mai. Amah ka hmuh chuan ka dam sawng sawng hian ka inhria. Ka khum ka thleng a, ka chawlh hahdam hnu chuan ka awmna a rawn kal pelh dawn te chuan a rawn thlawk phei delh delh ang mai hian A kawngkal te chu a mawi ka ti em em a, a chhing mitmeng a aw ngaihno bei a an ka nem a nui ri te chuan min sawm a, a zuna uai turin ka lei hring mit hmuhah chuan ani aia tha tih ka nei lo a ni. Hun a liam a, ka chhuak dawn ta a, ka awm rei ta bawk a, Civil Hospital nurse ho duty te chuan min chibai sap sap a, an kut a no in an chhe lo in an tleirawl si. Kei ve thingtlang hlo thlo ve mai kut thap hrut chuan kan chibai ve naw naw a. Lal hmeltha, i duty loh laia chhuah chu ka van hreh tak em? Ka rilru leh suangtuahna chu hria se engtin min ngai ang maw? Keini ang dinhmunah chuan ka phu in ka inhre mawlh si lo. Hmu lo hlen tur chuan ka inphal mawlh lo. Ka zawng ruh a, nurse min chibaitu 20 chuang zingah a hmel reng ka hmu lo. Lungkim lo em em chung siin biahthu hrilh ngam si lovin ka chhuak ta a. Taxi ah chuan min biak pawhin um leh aw bakin min biakin ka lo chhang lo, amah ringawt chu ka lo ngaihtuah leh pek a, ka ngai vawng vawng a ni ber mai. Kar a liam zel a, ka chak tawh tulh tulh a. Ka nite inah chuan kan chhuah khan kan insuan lut a. Ka nite in atang chuan hospital ding tauh luah mai thlirin khitah khian a duty a hun tawh awm si a, tunge a buaipui ang? A buaipui nih kha a van nuam thin em? tiin ka en vawng vawng thin. Ka dam tha ve zel a, ka lungleng lutuk chu damdawi in tual vela han zawn chu ka rilruk a, muangchangin chawnpui atang chuan taxi man nei hek lo. Ke in ka han kal teh ang ka ti a, ka pen chhuak ta a. Chutia kan chhuak chu ka chak tha tawk si lo. Civil lam panna kawng hnai lam lah a chho si a, ka hah in ka chau khawp mai a. Kawi tinah thu in muang changin ka han thleng a, nurse ho zinga ka hmuh thin chu ka zawt a. Training neia hmun danga a thawh thu min lo hrilh a, ka haw lehlam han phur loh zia te kha min han hmuh se min khawngaih hian ka ring a ni. Kar tam a vei hma chuan bazar ah thawmhnaw kan en a, Bara bazar kan chhuak chho a, Ripan bus nurse training lai ho zingah chuan ka zawn reng thin kha ka hmu ta. Min lo vai loh lo a, kan inhmuh hnuhnun ber chu a lo ni ta reng mai. Tun thlenga ka hmuh leh tawh lo tur a ni tih reng ka dawn ngai lo. Thingtlanga awm kan ni a, kan zin zen zen thei si lo. Lo neiin hun leh ni kan chhiar liam ve a. Kan naupan laiah kir leh lawk ila, unau piang zawng zawng hi sawm lai kan ni a, an boral avangin pasarih kan la dam a. Ka nu hi mihlim a ni a, Khurbing ramah tluin ka pa nen hian an inthen phah a. Ka pa chuan kan unau chu nupui nei loin min chawi lian a. Piang nawn dawn ila ka pa fa ah tho pian ka duh ang. Ani anga pa tha, zaidam, Lalpa ṭih mi hi an awm lo ang. Ka ti ṭhin. Harsa takin min chawi lian a, ani tluk hi an awm hian ka ring lo. Ka dam loh lai khan ka pa hi chawkawng cancer in a awm a, pawisa kan nei lo a, inzai tur pawn engmah neih kan nei lo. Chaw ei thei si lo rilṭam em em in a ei apiang a luak chhuak zel a, thisen chaw kan khai a, chu chu a dampui ṭawk ṭawkna chu a ni. Khuma Lalpa a au thawm te khan mittui a van ko chhuak ngun em? Rilṭam tuihal mang anna karah pawh lungngai hmel leh hmuh hrehawmin a awm duh ngai lo. Chaw ei kan han siam a, a ei thei si lo khan pindan lam a pan hnu hnu te. Rilṭam tih hriat taka min melh ṭawk ṭawk te kha mittui bianga lo ti hnaitu a lo ni reng mai a. A thil ei thei hun nghakin chhun kan nghak hlel a, chhunah zanah i ei thei ang chu maw tiin kan nitin hman dan chu a ni ta. A chang chuan buhfai leh damdawi leina tur miten min pe khawm chung pawn na chhiat kawl kan ni a, englai pawha chhiatna tawk thei kan ni ta reng mai. Kum tam lo te mah ni ila thingphur leh insuk eirawngbawl hlo thlawh kan ngai a, kan kutah engkim a tla a, engkim kan ti tawh a ni. Ka u hmeichhia te chuan ka pa rawn tlawh chuang kai an awm reng avangin thingpui lum leh lo kawm an ngai nen Engmah an ti hman lo a, engmah kan neih loh avang chuan tawngtaiin kan dil thin a. Pathian meuh pawh khi ngati nge ka pa anga amah ṭih mi, a mite ngei heti em em a a tawrh tir mai. Keini aia hlawhtling te pawh Pathian hming pawh an lam ngai lo a, an tawngtai ngai lo a, an hmui ngilin an hlawhtlingin sum hai luhnaah pawh an tluang si tiin ka zawt thin. Ngati nge ka pa damna kan dil a? Tanpuitu hnai reng chuan min tanpui a min tihdam sak loh tiin biakin ah tap zawih zawih a dil chang lah a tam, mahse chhanna leh dam ni aiin a zual zel si. Mang an leh buaina chhungpui chu keini chhungkaw chungah hetianga a thleng bik chu hriatthiam a har em avang chuan tlangval pui tawh kum 17 mi kei inti ve thin. Mahni pawha savawm pawh hreipuiin ka chang ngam tia chang ngat tawh chu ka pa chunga thil thleng avang chuan ka tap ta a nih chu. Kan vanduai ka inti ngawih ngawih a nih chu. Thisen chaw chauh ringa chaw tel loa nung a ni bawk a, a taksa cher lutuk leh pasal tha nelh nawlh kha ruh hlang a ni a, a delhna a pan lei luai a, tih theih a van tlem em. A bulah thuin rei pawh kan thut hmain mittui a hmuh loin kan hru reng thin. Tuk tin mai chuan lungngaih mang an hun hi a ni ringawt mai. Zing ni chhuak sen phut mai chuan kan khua chu a rawn chhun sen phut mai a. Zan tam kan tlaivar avangin inleng an tam si tiin kan thenawmah muthilh zawk kan tum a, kan va mu a. Tu emaw hian min rawn sawi a, I pa a zual tiin kan in lam pan chuan kan phei vat a. Ka pa pawh chu mihring a lo tling tawh lo, kan in chu tap thawmin a luah nghal. Kan bungrua vel chu tlawmngai te chuan an sing sa mawlh mawlh a, ka mittui a luang zung zung a, nu tel loa min chawi liantu fate retheihpuia min chawm a, Kan engkim ni thin khan ni ruk thla sarih 27 chuan min kalsan ta a, vanduaina inthuat hip dan chu a van thuah hni em? Ka pa, kan phal lo. Engtin nge kan awm ang? Ka pa, i dam lo enkawl pawh kan la kham lo asin. Kan unau chauhin tinge min kalsan? I thawhrimna leh kan tana i tawngtai thawmte a rulh kan van chak em? Kan naupan chhung zawngah hreawm tak leh rethei takin i lo awm tawh a, Kan lo lian ve a, i nuam ve dawn tan a, mahse, heti kan ni leh si maw tiin ka thlah liam ta a ni. Zuapa tel lo a, run lawi zawng, kan nun hi a ruakin kan zawmna te chuan min thlawh bo san ta ni te hian ka hre thin. Hun leh ni te lo her chhuakin ka pa boral pawh kum a lo liam a, Lo neiin ei kan zawng a, kan rualpuite college an kal a, keini erawh ramriak turin em lian phurin kan liam thung a. Kan harsat em avangin school pawh pawl sarih chauh ka zir nghe nghe a, ka thiam theih nen. Kan zirlai pakhat phei chu ka nau nen a bu pumin zawhna awm nen lam kan sawi chhuak vek theihna chungin zirna kan chak em em lo chunga chawl kan ni bawk a, school tan dar a rik te hian kan phu zawk thin. Thiante school kal chu mittui tla zawih zawihin lo lam kan panpui ta thin a ni. Hun leh ni lo her chhuakin rawlthar kan ni chho a. Samlukhai khuaah chuan zirtirtu leh sub-centre leh veti lama thawk tih loh zawng chu lo neia ei zawng kan ni hlawm a. Kawlah ni chhuak a sen phut a, arkhuang leh ui bauh loh loh leh naunawn awrawl nen, kawmthlang tlaiber inchhai hram loh loh nen, boruak a thiangin thawm hrang hrang chuan Samlukhai khua chu a luah khat a. Feh turin kan insiam a, chaw kan ei nghal a. Nunpuii school chawl tawh pakhat nena inlawm thin kan ni a. Nurse ka hmuh tawh loh hnuah ka rilru luahtu chu ka tawn leh chu a ni. Mahse, kan sawi lo na a, kan mizia atangin kan inmelin kan inman dun viau a. Ni ang chiah chuan kan awm lo na a, mahse kan thik thu a chhe rilru ve ve a, chu chu kan induh a ni tih hi a hriat riau a. Hlim deuhin kan awm a, nilengin kan school kal lai te kan sawi dun a, a nuam khawp mai. Ama bulah chuan nileng hi a rei lo ka tiin a nuam a ni mai. A rilru a thianghlim a, a thinlung chuan sual lam reng a ngaihtuah ngai lo ni hian ka hria. Amah hi hleitling tak kei aia ngo lam sam ngil siau mai a ni a, a pian a nalh a, thingtlang nula a ni tih awihawm loh khawpa nalh a ni. Duhtu pawh a ngah thin a, a ngaihsak lo a, school kan kalpui thin a ni a, kan inkawm chho a, kan induh tawp a ni deuh ber mai. Naupan deuh lai khan kan thenawm tleirawl ek ek tawh che lo deuh nen thing ka phurh pui a, chutia kan thingfawm chu thlang lam kawr ruama thing ro chu ka zuk tuk thla teh ang ka ti a, tah hian lo innghat ula, Khi laia thing ro khi lo fawm ru tih pahin ipte pui leh savun pheikhawk sang tha deuh hmanlai boot ka bun a, lukhum leh jeans ka ha a, vangvat kai loh nan boot-ah ka bilh lut a. Ban chen vela sei Pu Chhanan ka pa chher tir chemte thir taka siam ngat chu ka kawngah ka pai a, ka intih pah vanga pai ka ni. Chempui leh iptepui chu kak tel tho bawk a, lukhum parh tha deuh ka khum a, kamis chungah kawrban bul chak ai khawrh kawr kan tih mai chu ka hak hnan a, cowboy ang ka inti hle a ni. Thing ka sah lai chuan tap thawm leh au thawm ka hria a, ka han ngaithla a, ka nula hruai te an ni tlat, ngati nge tiin ka chhuk a, ka tlan chho buan buan a, Kan innghahnaah chuan a rul ngan fit riat vel bawr hi a lo ding ur ur mai a. Ka rei le, keipawn ka hlau ru deuh, chemte ka phawi a, chhan ngam loh kha ka duh lo bur. Ka ding leh veiah chuan ka thiannute chu an ding ve ve a, a rul an hlau avang chuan keimah lam reng reng an en lo. An inkarah chuan ka ding a, hmeichhe pahnih awmna atanga fit hnih velin ka hla ang ka ring. Chutah chemte chuan rul chu vawma tlanchhiat tir ka tum a. Kan vawm a, a ding chho fua a. Rul nghawng phekah tak chuan tlang zawtin lei hniam deuhah a han bur chat a, a vel nghal ngawl ngawl mai a. Chutia chemte rawn thlawk fua na lam an lo hawi chuan an hmuh lai chuan lukhum chu kan pawt kun ta vel a. Ka lo ding pa kual ta vel a nih chu. Chutia min hmu chu an ṭah nuih ta bawk a, min star phah ve ve ta bawk a. Billy the Kid ka chhiar nen in in ang te min ti vel a. Chemte vawm thiam amaw min ti a, ka thiam tawp si lo. Mahni in ka ti leh a, target ka siam a, ka tih chhin pawn ka vawm fuh thei lo a ni ber e. Khat atang khan min duh tan niin ka hre ber Nunpuii hian. Ani chu an hausa deuh ti ila khawsa thei deuh, Paul sawm a zir a, rei vak lo chu a chhungten phaia lehkha zir tura an tih pawh min hrilh a, a kal hun tur chu kan hu phurh dun hle a, a ruk tak chuan keipawn ka ngai dawn em asin ka ti a ni. Kan hlim hle lai chuan hun leh nite a liam zel a, an inah ka leng a, Dariat vel a rik chuan vaimim a nu chuan a siam a, Lo vil ru aw, thenawm dam lo kan va tlawh lawk a ti a, ka lawm viau a ni. Khang hunah khan Nokia X2 kha ka lei thar a, hla te kan play a, computer leh bluetooth a kan inthawn khawm chu. Chutih lai chuan thil sawi ka duh a ka tia, Sawi lai eng nge ler a? Mahni mi i kalpui kha maw sawi tum? a ti a. Teuh lo, lo ngaithla phawt la ka ti a. Ka duh lutuk che a, mahse phaiah kum thum i zir hnuah i lo haw dawn a, lo rinawm la. Ka duh a, chuan nupui atan ka duh che ka ti a, a nui ver ver mai a. Engmah pawh a sawi ve chuang lo. Min duh lo a mawni ka ti rum rum a. Thian pathar zela khan. Min chhan mai loh chuan muah hmiah tura chiang ber a ti thin a, chu kher chu ka ngam lo nasa mai, ka zam chhe zo vek a ni. Mahse i pawm em ka hre duh ka ti lui lawi rut hian ka hria. Muang changin a lo hawi phei a, ka sen ap ap zawk mah. I rinawm phawt chuan kei chu rinawm e, midang neih ka tum lo a ti ve chu ka lam chak khawp mai. Ka lawm lutuk chu kuk vak ka chak van nei ka inti a ni. Chuan kar tawp lam chu a kal hun tur a ni a, ka huphurhin a tel loin khua a van har dawn em tih te ka ngaihtuah a, hreawm ka van ti em ka tih lai chuan A nu pawh a lo haw a, dar kua leh a chanve a lo ni tawh reng mai. A bula han awm hi chuan ni leh hun hi a kal chak bik a ni. Vaimim te kan suan a, kan ei chhung nen chuan dar sawm a ri ta. Ka haw tawh ang e ka ti a, ka kut ka sil a, ka haw dawn a. Min lo thlah a, kan sawi kha i hria tiraw ka ti a. Umm hria e lutuk a ti a, ka ngam leh ka theihna zawng zawng sawmkhawmin a hmuiah chuan ka va hmu a, engtin mah min ti lo. Rei muah chi a ni lo, ka thlah a, a lut nghal emaw ka ti a, ka suangtuahna leh ka beiseina aia ka thlen san avangin ka lam phei zuk zuk a. Kan hawi let chu min lo la en reng a, hmui hupin a lo nui char char a. Ka rei ka zak bawk sia, ka ban ka vai a, ka tlan daih a. Kan in ka thleng a, ka lawm lutuk chu khumah te chuan ka la nui vur vur mai a nih chu. Ka rilru a luah ngang a ni. Ka inlet ka inlet a, ka chet dan ka ngaihtuah a, ka nui leh huk thin, hehe. Hun leh ni te a inher liam a, a kal ni a lo thleng dawn a, ngai em em in zing dar rukah chuan Aizawlah a phei ang a, a tukah phai sumo in a kal tawh dawn si a. A thlah nan kan ar ka u ka dil a, an inah kan kang a. Kan hlim hle a, tichuan chumi zan chuan vawi khat ka muah leh a, a nuam thinin hlawhtling intiin ka ngaih a tha em em a ni. Hun leh ni te chuan tui lian angin min nghak lo ang bawkin a kal atangin kum chanve a ni tawh a, kan in message thin a, kan in ngaihthu te, ka hmangaihna leh ngaih avanga hrawm ka tih te, Chutiang bawkin keimah ang bawka a lunglen leh khawhar thu te inthawn tawnin nupa nih hmaah sex hmang lo tur ten kan in text zan tin thin a. Ka lungleng hi hla Lalthakima kar hla di tih te chu ka chan ni hian ka hria a, ka ngaithla tluk tluk thin. Chutianga hun kan hman chhung chuan kum leh ni pawh inher hret hretin kan inneih hun tur te sung tawhin fate kan nei anga tih te chu ka lungkham ber a ni tawh mai a. Kum leh hun a liam a, kum hnihnaah chuan FB account ka siam thiam tawh a, account te ka siam sak a, UC browser atangin FB dan te ka hrilh a, a awmna vel photo te min lo thawn ve thin. Tlaiah chuan ka chaw ei kham chuan ka call a. Phai lam biak chuan top up a kal chak sia, kan inbe rei vak lo, sms in kan inbia a. Lalthakima hla ka play a, ka muhil sek a. Ka phone chu a ri ka hria a, sana ka en a, zan dar khat a lo ni tawh. Ngati nge, a khua har aniang a tiin a call chu ka la vat a. Ka savate tiin ka save a, enge ni ta ka savate ka an tia. Duat, zanin khan mi pathum kan inah an lo lut a. Min phuar bet a, ka che thei si lo. Ka thianghlim tawh lo, mi pathumin min pawng sual, a ti a, a tap zawih zawih mai a. Ka thinrim chu ka ha chang ka thial bap bap mai. Ka nu te hrilh suh aw, an mang ang lutuk ang, a ti a. Bawihte, anmahni hria em? ka ti a. Aih, an hmai an tuam a, kawngkhar an kar chhia a, an lo lut a, an che nghal bawrh bawrh a ni, a ti a. Ka duat, vai che ho chu ka lo kal ang a, ka that vek ang, a nung chungin an ril ka phawrh ang ka ti pawp pawp mai a. A ngaihna ka hre lo. Bawihte, lo lu ngai suh, naktukah kan sawi tha dawn nia, police lam kan bia ang a, engkim a fel leh ang. I thiam lo a ni lo ka tih pah chuan ka lainat ka tih chhiat phal loh ka en chim loh vai nawm chen nana an lo khawih vel ka dawn ringawt pawn na ka ti. Vai ho thi vek rawh se ka ti thul. Awmzia a awm si lo. Kal dawn pawh ni ila kal ngaihna ka hre si lo. Sum a awm si lo nen ka van na em. A nute ka phone a thil awm dan ka hrilh a. Police an bia a an lo ngaihtuah tur thuin police lam chuan an lo chhang a. Amah ka call a ka theih ang tawkin ka hnem a. Ka thinrim hle a, vai thir chhe zawng thleng a thah ka duh a, ka ute chuan vai zawng zawng an sual lo a, Misual tih avanga ti ve lo te chu tawrh tir tur a ni lo an ti bawk si. Ka tho a, ka thinrim chuan kan balhla kung chu ka hnek a, ka tlawh a, ka tlawh thlu nualin ka hria, inhrik thlak nan ka hmang a. Ka thinrim chu ka lo tal chau aniang, hriat loh hlanin ka lo muhil ta a. Tukverh hawngin dawhkan buaiin ka lo muhil a, thli vawt ver hian min lo chhem harh a, khua a eng tawh a. Ka rei, ka sms dawn chu ka na hawng a, ka Savatei chuan chatuan atan a lak atanga ka dawn hnuhnun ber tur chu ka hmu ta a. An pawngsualna chuan a rilru thlengin a lo ti chhiain beidawnna in a lo tuam a. Ama nun ngei mai chu a lo la ta a nih chu a van na chhawng tak em. Hetiang hian a lo hnutchhiah a, I tan ka tling tawh lo a, ka tan chuan i hlu a, i tan ka thianghlimna vawn ka tum chu ka vawng zo ta lo a. Bakah hmuhsitna leh eng emaw i laka ser nei a lo kir ai chuan pialralah i nupui ni turin ka lo nghak ang che. Ka lo nghak ang che tih message chu ka dawn a ni ta. Ka tliak hnawp a, ka zawi vek a. A nute chu ka call a, sms chu ka fuah ruat a. Ka mittui ka hru a, an in ka pan a, an in kan singsa a. Samlukha information atang chuan mithi an puang ta bawk a. Khu lama Mizo awm ten an rawn buaipui a. Postmortem ni, hemi ni hian Aizawl an lo pan pui ang a, chuan Aizawl atangin kan khua a ni ang. Chu chu Uaime lam atangin an puang a. Kei pawh insum takin an in kan ti fel a, ka mittui ka dang zo lo. A far chu ka hru leh thin. A ruang a lo thleng hnai a, kan intlar a, kan lo hmuak a. Puan dum nen kan lo hmuak a. An lo thlen chuan inchhung chu ṭahna in a khat ta. Kei pawh ka bang bik lo. A kuang atangin an la chhuak a, khumah an dah a, ka va han na tak em. A rualpuite leh ṭhenrual mittui tla lo reng an awm lo. Kan chanchin hria chuan min lainat lo an awm lo. A nu ṭap chuan, Bawihte, i lo haw dan hi engtizia nge ka duat lai? Kan innghahna i ni asin tiin a fanu khawngaihthlak tak mai hmai chu a chul a. A u leh nauten ṭapin au mah se kir zai a rel si lo. A kal dawna kan hlim nen a lo haw chuan ṭahna leh lungngaihna a lo thleng a. An duat lai te kha vai hoin dimna tel loa an han khawih vel tur chu tuar a van har em? Ka va hnai a. Ka mualpho hlauin pawnah mi hmuh loin ka va insut hlap hlap mai a, ka chan hi vanduai thlak ka ti lutuk hi Pathian pawh hi ka dem lek lek thin. A tuka an vui dawn chuan a thiante thlalak tura ka phei a, ka zawi nghal a, ka mittui a tla nasa lutuk. Ka duat ka thiam lo a ni, i kal dawn khan kal i hriah nen kal lo mai rawh nga ti nge ka tih loh. I chhiat tawh lai pawh khan lo be reng tur ka ni asin, engtin nge ka muthilh thei zawk tiin ka tap chhuak ta a. A nu lungpuam sa chu ka tawngkam chuan a kai tho a, tap lo reng reng ka nawm tawh lo. Tichuan keimahin a hun hnuhnungah chuan thlalak pui ka dil a, kan la a, thlan lam panin an zawn chhuak a, a nu nen kan inzui a, a pa te pawh an kim. Mami i lo haw dan hi ka va hrethiam lo ve, a hun lo asin tiin ṭah reng an bang thei lo. Kei chu mi haw vek hnuin ṭhian pathar zela nen kan khawtlai a, Ka la kham lo em a, ka ngai em a, ka lungchhe em a, ka savate i reilote awmpui ka duh ka ti a ni. An haw hnu chuan thlanah chuan ka ṭhingṭhi nghal a, Ka duat, mang angin min phone a, ka hnem zo lo che ni maw? Fate kan nei anga kan tih kha, tinge hetianga i tih vawi khat tal min hrilh hmasa ta che, i bialpa hi ka nep em a ni tiraw ka duat? Ka duat ka chhan thei si lo che a, engtin nge ka hun ka hman tak ang? I tel lo a tlei hi a van har dawn ve. Kan fate tan i zir ang a, a nu an chhun ang a tia duhthu ka sam kha lo tawng leh teh tiin ka tap rawi rawi a. Ka thianpa pawh mittui nen engtin mah min hnem dan hre loin a lo inhru mawlh mawlh mai bawk a. Ka hringnun vanduaina in a tlak buak, hlimni tawi te ah pawh na taka min thungrulh thin avangin hmangaihna hi ka tan ṭahna a ni ber e tiin kan inzui haw ta a ni.